Hello, vô in chu ka chame du deuh mai bok bon ka siam do na bin le rutwai rep te ka tel bok do na ni chanin tui da ya hianin sei tur sha lo la te ti ol em ta rutwai chu van chanin tui da ya hianin thai hring chame le bin te ka thla ka chan bol hlo tur soda tlem azino hi chame tuina ka ti top eng kim tuina thei te pawh niang maw chuan hmarcha hring hi kan neih lo wangin hmarcha ro dip ka thlak dawna chuanin hmanrua pakhat leh ah chuanin sa awm aia tel tlem ka thlak leh dawna tel hi ka hmang tangkai lut tuk a heti lai hi chuan sa awm te nga te hi awm ve lo wang hian tihianin tel hi ka hmang mai zel ta ni chu maw tui lutuk tho ani chu chuan chame te pawh hi rawng hi ti mawi lutuk ta chi te hi thlak mai pal hlo nge chuanin tel lo thlak ta a chuan chumi zual chuan ichuk bur anga a rawn so ta maw tia khanin rutwai rep ka lo phit tawh kha maw voi hnih voi thum vel ka lo phit tawh ni chuanin chu i thlak anga ichawk leh char anga chawhmeh chu chaw tam hi a tuia chaw tam hi a tui ber mai ni chuan teimak hi pawimawh maw ka teima chu ka ti hran lo mahse chawhmeh hi chu ka chawk teima ani rang a ri mek kha dik top chu wang chuanin a lo hmin ta maw tia khan chingit kha ka thla leh a chingit hi in duh lo chuan ti pawh hian a tui lutuk ti pawh hian a tui ka ti lutuk a mahse chingit hi chu ka ngaina ve hrim hrim a ti khan voi hnih voi thum chaw hnuah zo bye